zan ri ei hun to po thang manga te thian ho mel reng reng mu tur om ta si lo mi then khaten lungdo mual lama tai lam ni tlak don ruaya silai voi thuma pu thu an soi atangin an chui zona Bawkpui tlangwal then khat chu lal thang lura chuan lungdo mual lama aron tir liam zui ta ni Bawkpui Mikawl Thawh hnihna Bung somthum palina Ziaktu Sangtea Renthlei Bawkpui tlangwal lungdo mual lampana liam ta te chuan hun rei po ala liam main an lu le an taksa tla hrang nuaya thangmang ate thian ho lo tlukokal rum chu an ron muta ni an liam nei dan le an lu tan chum vekani dana tangin thi pa nga ya thi zong an ni hau lo ti achiang reng maya dai nai mayani boka kholama mi then khat in tir let le in hlangpui a hran pa siam lovin chung kholama an tirten an ron ken puan hmang chuan an ruang chu an tuama kholama an zon ho zui ta ni thilom dan le ni dan eng ki ma chiang sa a chu mai ba ka lal thang lura hian thangmang ate thian thum a tir liam dana khan chal hrang a chu zuk that turemo kut zuk thlak tur zong chuan thu a cha chi lo na a tong kam han thla dan khana kok thui wangwang riau thunga chumi erle ta chuan thangmang ate thian ho hian an nun na an chan pha ta ni ti po a hre thiam ngal mai chal hrang ate chung kuain an khuwa an pem san chung chang le an nulam zel a po a thil thlir dan hi a letling zong le a dik lo lam zel ani tlata wangin lal thang lura hian a thlir fu hlei thei meu lo ani ber mai e chutia a khotlang wal pathum la in an nun an chan tamai chu lal thang lura mit meng chu a ling hlar to mai Bawkpui tlangwal zong zong chu lal mual lama ko khom turin tlang au pa atir zui ta tlang au pa liam ta mo tia chuan upa then khat chuan chin chang han soi zui lai lain lai chunga fa pa lian bilan chal hranga apui thu le anu le pa thana lai lai po a om vereng thu an han soi chu chuan ril rukal sual laklo to thinrima wanga thil dik jok le thil ni phung thlir thiam to lo lal thang lura chu ading chuak ngal vuta chu kan lai chunga fa pa lian bila chuan kan khotlang walte nun na alak theina tan chal hranga chu alo pui inti na emni aron ti ngal vuta upa zinga pakhat chuan lalpa chu tiang lam em zong ni love lian bilana nu le pa thana lai puya ru ro te po alak chhuah pui ti thu mi soi kan han soi chong mayania a han ti chuan lal thang lura chuan kan mel ma te thu rual pui tu chu kan mel ma te thowalo man ni le chal hrangan kan khomi le sa te athata an lu po tan sak boka chumi lo puya u le naw ang maya lo dong song tu chu alama tangan ni ti na ani mai heng thila hian an in rol lowang ti po tu main kan soi thei hle nem a reng thuwa apa lai chunga tang to in ka thu le hlakal zong in an kho saji maya ke hi Bawkpui lal ka ni ti an hrelovem ni ati tun to maya upa ho zinga an lalpa thukal zong emo an lalpa thin urbeng dai zong tongkam chhak chuak ngam po an omlo olsam takin pulai chunga kha upa ni na atangina bana an ni po aban hre don reng lovani ti an hriani ma na le tlang au pa rolin Bawkpui khuwa fan rai nuwa chuan Bawkpui tlangwal te chu lalmual lampanin an ron tlan khom ngal ruya karlova lalmual khatin tlangwal ho an ron thleng zui ta thuaya lal thang lura le au pa te chu lallu ka chuan ron chuang chuak zui ve in tongkam khat ma ala chhak chhuah ma in lal thang lura hoi kual chuan lalmual kova lian bila loadinga han hu chuan lian bil lalmual a hian ron chuak te a han ti ngal tonga lian bila po chu thatakin lalmual a chuan a ron chuk ve ngal mai boka tlangwal ho malama chuan ron chuak phein lalpa enge ni ta a han ti dam dapa lal thang lura chuan voin khan chal hranga na nu le pa thlana lai lai khan ilo pui ti ro han ti bul makin lian bila chuan o puye ti in lo chang toi ve taka lal thang lura chuan kan melma kan khotlang walte nun na lo la tu pui boma
lo tran pui tur hian engmi ngei ni aron ti fiak ta thak mai le lian bila chuan an lal thang lura han chon chhai dan vel chu adu bik ta hau lo apa atang to a ti to lo lama chuan thin ram hek hok atula ni chuan thi po ngam sak zel mai mi ani na lo langin chal hrang anu le pa ru ro ka lai chhuah puya wangin thangmang ate thian ho thi na hian ka in rol ti na ani reng reng lo thana kan om lai khan thangmang ate thian ho ram chuak tur ni om tak khan ron langa tong ka man ron du tui lem lo viau le ngal chal hrang anen khan an han in chang de urap rapa an in sa seng tamaya chu bak engma ka hriat pui lo an nuwa lungdo mual lam ka in chal hranga ho tur kha an lo chang ni nge in karing an ngam lo an chau chuaka nunan chan pha ta ni mele ke in rol na le mo phurna engma ka nei lo alo ti ve ta sal mai lal thang lura chu ameng ling hlur to maya lian bila chu ron mel tur khuin he Bawkpui khuwa hian lal kani ti hrenange nang ni pa fa hian ka khomi pui te mit muwa thang tlom takin min siam ta fo mai in chak lo khopang Bawkpui walte khan man ro an chung ko in zuk man ula lal muala hian rip siamin khung ro a ti zui ta that mai le lian bila chu a han ki ai saka Bawkpui lal zong in nge maya itlang walte po thu chu i pe thei nge yalom ma se lalini wangin thil zong zong i hrevek lova i hredik vek heklo chal hranga din hun kha voi khat tala hriat thiam pui zong in iril ru seng ni la chuan i thil ti diklo zia i hriang kapa vombuka Bawkpui khotana thi huama be thin tu wanglai tha zong zong Bawkpui khotana hlan tu chunga i thil ti dan hian iril ru le ini na po ati chiange lal le lo le lak lo takini ati khum ve ta mi mai chuta zong lal thang lura churing thek thokaron au chuak thotin man nga lo naktu ka alu ka tananga achung te zong zong po kan that mang phia rang aron ti le ta ka chuan Bawkpui tlangwal te chuan lian bila chu an bo zui ta huka lian bila chuan chete po in trana kholo ol samte in lian bila chu an man zui ta akut nung khirin aken phuar hloma ripan siam ma chuan selu phan ban rin chanin an phuar bet tariani chumi nuwa chuan lal thang lura chuan Bawkpui tlangwal zong zong in buat sai ula tu na tangani ni nuwa dar choi kho be turin in chuakang ati zui le tarap mai le dar choi khuwa chu a farnu te khuwa ani ti lamangai tu to lo athin rim sobul chuan khuwa a mu to lo reng renga Bawkpui khuwa le dar choi khuwa kha chen u le naw ang mai lo in pui ton to thin dar choi kholam poin an hriam zong zong ho tira an lo pui ve to thowan ni na zong zong thei kilin dar choi khuwa ne na in chem har na thu chu a chhak chuak zui ta ni Bawkpui tlangwal te chuan an lal thu angin lian bila te chung kwa chu an rut fai phiara pulai chung abaka anu pui fanau te lian bila nau te zong zong po abo bang om lovin lal muala chuan kai puin selu phan bana chuan an phuar bet farmai Bawkpui kho pa lo ni to thin wanglai huna Bawkpui kho chan tu le afapa Bawkpui Pasaltha te zinga chiar mai ngai lo lian bila poin an lalpa thin rim rivut chu an pumpel tabik love hemitlai kho thim do na ruwa ya Bawkpui tlangwal te chuan rip siamin an man mo de uwang te po anianga phelsep mangin rip chu an siama ata da nero zong bila tain zong tlak an siam ang chi in rip chu lalmual kil lama an siama an siam zo meu chuan mei cher chi tangai to mei cher enga chuan lian bila te chung kwa chu rip chunga khallutin rip chunga chuan an khung ta veka zong khar khep an siam po in a khar khep bangle chung kha hetiang hian zong bil mangin an ta thina malkal ngot ai chuan a nge zok mai ba ka phelsep ta mai mani se a khong thaviau zela zong rual po in an sutlang mai ngai lo lian bila te chung ko tan po an kut nung khir lo po ni se chhuah mai thei ani don lo ti a chianga
an kutan hnung khir vek boka wangin aru ka rala tlan chhuah thei in be sei chi po ani lo mel khop mai hetianga Bawkpui khaw chung lam bo ruak a so bul lai hian chal hrang a chu a thei angin hmalam panin a kal zela ma se mi hring pa ngai ve bok na ti thei chau thei ani zia lo langin aril ru chu pau khau viau ma se atak salamin atlin to thlot lo ani ber mai e thing bul zol thut rem chan na la ya chuan thu in thing heng chuan a han thu wanga thisen a hlo tama a hliam na in a tur ut to mai bok nen a han tho hala thing heng chuan a han mai mit ching wanga amu hil don ti po in hriat man ma in alo mu hil der mai alo ni chutia amu hil chu engchen nge mu thil po a hrelo amal pui liam lai zon ron khoi tu an oma wang chuan a har zoka chutia a har rual chuan a ma zona lasi tlangwal a ma lo mu fo to thin chong chuan a lo ding rengle a liam chu lasinula pahnin an lo buai pui lai chu azuk mu ngal thuaya zan thim ni ma se chung la si ta chuan kutum tiat vel thil eng bial pap an ken ve wangin eng kim chiang takina mu theya chutia amen rual chuan chong chuan a chuan kha ilo harta mo tia lo be thuain chal hrang a chuan nang ni in ni mo ka chawa ka lo mu hil de ran ni om hi mo han ti zui ve in chong chuan a chuan i hliam hi an reu e maya i chau pui ani kha ma se hei kan nula te hian an han en kol chenga idam vek mayang nui chunga lo ti in ama chong chuan a vek chuan tun tum Bawkpui khuwa iron chuang kai chu itum le be sei hau lo thilin lo muak che ni mo han ti zuin chal hranga chuan ni emole mi hring ril ru suk thlek le mi zein thlak thei zia ka mu chiang khop mai lo ti ve in chong chuan a chuan tu na Bawkpui khuwa athil thleng mek hrengat pheila chuan makiti le zual mai thei i thian pa lian bila le achung te kha lal thang luran rip chunga a khung veka naktu ka hian an chung kuwa an lu tan fai veka tumania a chan ber po lian bila na lo pui wang che kha ani deuh ber mai a han ti chuan chal hranga chu a in hum ru ta tral mai le kanu le paru ro min lai chhuwa pui ngota wangin lal thang lura chuan ka palai chunga te chung kuwa amana mo lal thang lur tuna chuan i huang chin dai pelin kalai chin te le katana mi poimo te chunga thil poi thlentir tamtama ma e ati bul ve ta ngat mai chong chuan a chuan Bawkpui kholam pana iron kalai atang to khan heng thil hi tong don ti ka hreto sin lo ti vele in chal hranga chuan nui deuh hak chung hian mi te chuan lasi thian an nein an malam thil an hriat lok lo thil te hril lokin an thil ton tura tangin in ven dan te an lo hriat thei pha thina kala si thian te ve zong na zong tor kim vek nuwa in ron lang ve chawa ti in han nui hak haka chong chuan a chuan ani khop mai tro i hriat lo vero chu lasi te hi mun khata om khom veka chung ko lian pui anga khosa ho vek kan nilowa nangni hring mi te po chung ko hran in oma hring mi vek ni chung si in chung ko chet phung le hoi her dangin neya tin mitinin theina hrang thewin nei boka keini po chu tiang deuh chu kan ni a aponga takin i hmalam huna i thil ton tur hi kan hril ngot theilo chea ma se keini chuan i hriat lovin i hun ton me ka kan pui fo thian thung che in tlang wa laya i thian pa lian bila mong huain an man tumte dar choi khuai chuan kai nuwa i tumpang ka te mani loka nau pang bo i chan chhuwa tumte khanga te khan i mu le hriat lo lama tangin kan lo pui fo che sin tum khat ngalmal ngo se thazet nen inin ma chon tum kha ila hrianga i in ring lo lai nung lama tangaron sut thluk nol tum chea a tai man teu zia che khai hrianga khami tuma ngal chang mak tak nangma su lo to ka tlan koi jok kha nang po in makiti kha sangal kha abenga ka lo mana ka lo pot ko yani kha thil danga po kan pui fo jok che asin amai ro chu makdang lam takle hringmi te mu le hriat tura ta na maklu tuk ang chi a zong aponga takin kan in rol ngai lem lo Bawkpui kholam pana alet le
Bawkpui kholam panalet le idu ngei don ti ka hre chianga chuwang chuan kan nula ten I hliam an sawng bol zo hnuwa Bawkpui khaw chunga kan dang che chumi bak chu kan pui zui thei don lo che ni han ti zuin chal hranga chuan chong chuan a thu soi chu alo ngai thlakara alo hriat le alo rin zon to angot chu lasi chung ko in enkol dan le an chet phung po alo ni bik lem lo ti a hriat chian pha ta khop mai lasi then khat an thian te le an zol te tana engkim ti saka engkim lo hril lok thin ang lasi thian kha anei ve lo ti a hre chiang ta chuti ruale ro chuan a lasi thian te hian kong engkima a hriat lo lama an lo pui thin zo ka ni ti po a hre chiang ta viau mai hetianga chong chuan anen anin biak chung hian lasinula pahnih te chuan chal hranga hliam chu an lo buai pui zo ti ti to a top na atan ti ni om takin lasinula pakhat jok chuan a hnute bukara tangin engemaw thil puan thema tuam diplar hi aron phor chuaka chu chal hranga hliam lai a chuan a han phula chumi a han phul chi a chu chal hranga malpui hliam chu meilinga de ang mai hian a sakal zor maya chal hranga po a then zui sok mai ma se chumi hnuwa chuan chal hranga mal na le na tur ut chu a re zui ta mak thunga chong chuan a bok chuan tikha chuan na nei lo ang varini le to ang amai ro chu I hliam hnu ma te ero kha chu tikha na ve thungang nangni hringmi te tan chuan in taksa le thinlunga in hliam le serin nei te hi thil tam tak hriat chhuah tir tu cheu le in tan chin chi ana poimo takani na laya oma he hliam po hian nakin zela tu le fa ne ya putari ni huna po voina I thil ton hi a hriat non tir thin chenga thian hlut na le midik lo wanga mi tha ten an tur na sat thei dan po I hre chuak fo thinang han ti zui le in chal hranga chuan amal pui hliam silai mulu na kophar mai chu a han ena zuk en mai chuan a hliam hnu ma chuan engma danglam na a om chuang lo ma se anna hre om zong kha a bo vek to ronding chuak zui ngalin chutia adin zong te po chuan engma na anei to lo chong chuan a chuan khaile Bawkpui kholama chuan kan kir puyang che Bawkpui khuwa kan lu puyang che anga chumi ba ke ro chu ikuta omani to ang han ti zuin chal hranga chuan alu abu ngata lasinula pahnih chuan chal hranga chu aban ton an chela thok le khata chunga puya tang chuan fei kho ang zoka chak hian anin per chuak tanol nimai hian chal hranga chuan a hria mit khap kar lek tak takani ang boruaka chuan an kang chhowo ka a hniam zonga kal lein chal hranga a han hoi kual meu chuan Bawkpui khaw chunga an lo om reng to alo ni an om na hmun chu a han chik dewa Bawkpui lal in hnuaya an lo om fel der to chong chuan a chuan ani le chal hrang kan kal sanang che chumi ma chuan hei hi ka peng che khuwa in chhuah san huna in hnung lama he thil hi I theanga engtin nge a Thawh chu I hre zui mayang hantin bur te fim kar mai a chunga thil tui ril tle sep om chu a han pe a chal hranga po chuan lo la zui ve ngalin chong chuan a chuan kan kalange tile ina kut chu a han tirik hepa lasinula pahnih le chong chuan a chu khoilama nge an kala engtin nge an om zui tak ti po hriat lovin an bo zui ta mak mai chal hranga po chuan lal in hnuai thingkhon phen lam chu pan chhovin lal kot zol lam chu a han thlek phei wanga chuta chuan lal in kot zola rip siam thar thimjinga lo lang deuh ruai chu awa hmuzui ta a chu ngei chu lian bilate chungku an khung khom na ani ti po arin zon thiam ngal mai a che vel chu a han thlek chianga tuma hmu turan om lo lal in chung lama chuan lal le upa te an ti lai laya lal thang luran oki chang fek foka ka upa ni thina ni emo Bawkpui khotana thilan lo ti to lam ka ngai tua lo tun huna Bawkpui khotana an nok sakani chuan an thi ngei turan ni ringot mai ani naktu ka an va in an lu ka tanang ati po chu chiang takin chal hranga chuan a hre thei
heti mek la hian Bawkpui tlangwal zong chu zolbuk lama in ko khom vekin dar choi khoru na thok chuak turan nia wangin zolbuk lama abo bang lovin an lo in ko khom hi alo ni lian bilate chung kwa chu rip chunga khung an ni ba ka kutnung khir vek an nia wangin an tlan chhuah theian ring lem lo ni mela an ma ni veng tu turpo tu ma an da lo chal hranga chuan thawma han ngai chang wanga lalmual ron pan thawmemo in chung lama tanga ron chuak tur thawmemo engma a hriat lo wangin thawm dim takin rip chu apan phei zui ta a thamang lai ani wangin athim thamep mop boka kholaya veivak pom se an ron humai chuan a rin om lo rip bula thlen phei nuwa chuan chal hranga chuan zoi sap hian bila tina han kova lian bila point chal hranga o chu lo hrewatin chal hrang nangwaim ni luti zoi sapin chal hranga chuan ikut kha bang onga hian ron ti hnaite kazai chatanga I chung te khai lo phel don nia chumi chung chuan in chuana tur kalu rek popang hanti zui le in lian bila chuana kut chu aron da hnaya zong bila anta bang ong kara tang chuan chal hranga chuan an kut hnung khirna chu chempui chuana zai cha saka chumi nuwa chuan rip banga tana an man phel sep chu lehrula thom dim thei ang berin a han sa chum mara mun thum vela sa chum nuwa chuan bang chu thom dim thei ang berin a han pot kau zui le a lian bilate chung kwa chu thom dim thei ang bera ron chuak zuin lal in nuai thim lai a chuan an lut phei ngal zunga an vaya an chuakim nuwa chuan chal hrang apo in sa seng zui ve in lal in hnung lam komkar thim lai a chuan a chuak pheya thamang lai ani hlau chu an van nei na ani komkar thim lam zel zo in Bawkpui kul kongka ruk lam chu an pan zela Bawkpui khua te chu an du to ka lo pal thin kul kongka ruk an siam lai po arua man na siam tu te zinga tel ve ani wangin chal hrang ale lian bila chuan an lo hre chiang boka kul kongka ruka chuan chuak zuin Bawkpui khua chu an hnung chhon fel ta der mai kul pona an chuan nuwa chuan chal hranga chuan bila I chung te kha kal masak puila dar choi kholam panin in kal zarang ke in nu karon dalange karon phahar lowang cheu hanti zuin lian bila chuan chal hrang I chunga hian kalom tak zetani ati mek lai chuan chal hranga chuan kalro huna tam lovania hanti zuin lian bila te chung kwa chu an kal liam zui ta ni chutia an kal liam hnu chuan chal hranga chuan chong chuan a thil pek kha phorin akuta a han bun chuaka leya chuan a han the zui thata chutia a the rual chuan thom ron om zui sangin lehrula chuan thlibing ron thoni om takin chal hranga chuan a hria khiron tho chuan na thela chem tol dala chu chuan an hnu ma zong chu aron thup veka chal hranga chuan la sitlang wal thil pekin na a tho da na hriat chian hnuwa chuan lian bilate chung kwa chu a zui ta a khat tokin a thil ken chu a the that zel boka leilama an hnu ma mai ni lovin ni man sut vel chenin la sitlang wal thil pek chuan aron thup zat maya tuna zong Bawkpui tlang wal ten ron chui don po ni se mei thai zinga englo zon ang chawa an nu ma chu mu har ni to don ti a chiang reng mai amal pui hliam la khan engma buaina a siam zui talo bok nen har sat na dang engma tong lo chuan lian bilate chung kal liam na a chuan akal zui ve ta wanga reivak lova lian bilate chung kwa chu phain lian bila chuan nung lama tanga min ron tuan omem ti in a lo zot thuaya chal hranga chuan lowang ma se kan hnu ma an ron mu chuang lowang amai ro chu dar choi kholam pan turin an rin zon ve hlau thei chewa a chan chu he buaina in chunga lo thlen chan hi engdang wanga ni lova keima wanga ni wangin ka na khuwa dar choi khotin zon turin an ring chewani poin amak ran lowang chuwang chuan kan kalkong hi thla kila dar choi kholam pan thovin kan kal don nia a hanti zuya
chutia ati nuwa chuan Bawkpui khua tanga dar choi khopan na konga khan pui ber chu zo lovin khan dang zo zong in an kal zui ta a naupang tenen an ni tak noka wangin kalpo a sot hlei thei lova mei cher chit nga mani lo le zel bok nen muang chang chuan hmalam pan zelin chalhrang an hma a hruaya lian bilan hnuwa dol thunga chutiang chuan muang changa in som kal ve zelin hmalam pana kal zel tanana na chuan Bawkpui khua po an hnung chhon thui ve tiala zanlai thlen meu chuan Bawkpui khua po chu an kal san thui ve ta vieu mai chalhrang a chuan engpo ni sela helaya hian cholang u zan in chu kan riak anga naktuk jing var tiana kan chuak le don nia ati ta ka chuan an chol zui ta a chutia an chol hnuwa chuan pulai chhunga chuan chalhrang kan hun tonte nuai chuan laia vak hei ngai ve mole kan wanglai hun te khalo kir le in wanglai tha te khan nei le ngatila chuan Bawkpui lal thang lura lu soka lakhopang mole ti in a room zui ngal maya putar thazuk to riamte phei chu lek thei tur chi po ani to lem lova ma se a han thin rim tak chuan keite kol angal la ni tho mai ama pulai chunga vek churon tong chuak le in ipa thlawang ka hawa wangin lal upani na atangin min bana tuna bilan inu le paru ro lai chuana apui che wangin kan chung kuwa mi sual ang main min mana rip chunga min khunga kan chung kuwa le in chung ko chunga athil tia wang hian Bawkpui khuanen kan in zom na ka chu chat ta e tuna zong karil ruwa Bawkpui khua kalo mangai thin na zong kha bota kha chen Bawkpui khotan tia tha le zung senga thi le thau pula kan lo be ve na ten omzia anei tak si lova chuan tuna zong Bawkpui khua hi voi khat ma ming kalam non le to ngai lovanga Bawkpui kholam hoi hian karil ru ngai tu na po voi khat te ma ka seng non to lovang ron ti chuak le charin mangai na hi beidon na hi na ron bo be changa om ve fowa chu mangai na chu abo ta ti na ni lovin la om reng ma se adong song tuin mangai na adon sondana mangai te pe chuak tu lunga dam theingang lovani chuan beidon na ina bo beta mangai na chu tho chuak le to lovin thinrim nei na uplum thak theiti hi chu pulai chunga tong kama tang chuan a chiang khop mai a that na tura thi le thau pola nun na hial da khama alo be thin Bawkpui khua chu aril ru chuan a hoi san chiang ta khop mai chalhrang atan chuan han chan dan thiama har deuh boka engma soi ve ta lem lo chuan angoi san zui maya pulai chunga ero a room le ngat thin thung Bawkpui kholalin an chung ko chunga athil ti dan chuan a khei na nga ni e Bawkpui kholama thung chuan khatia Bawkpui tang walte zolbuk lama anin mu khom lai khan wal upa man thia wa chu anjinga tel ve nge ma se lalin adin huna phe niam sak miawa wangin a ayalal thu dong song thin tu thangma nga om tak lo hnuwa po lal thang lura chuan midang a ring zui ta zel thowa niang chu Bawkpui tang wal jinga alam tang le rin tlak deuh ni a hriat do denga kal tlangin Bawkpui walte chu thuwa hlan chhonga zolbuk lama po Bawkpui walte chuan do denga thu le hla an ngai chang zui thap mai kha ania dar choi khua an pandan tur le Bawkpui walte fuina tong kamte do denga na han chak chu awengial nuwa Bawkpui tang walte chu zolbuk atanga chuak darin do dengan lalmual lama rip chunga an khung lai chunga te chung kwa han thli thai tura atir rol thar zolbuk chuang kai him hlot pahni ten rip chunga kan mi khung te an chuake tia an ron au tak chia ma chuan zolbuk chunga la chambang te po zolbuk atanga tlan chuak ngal thuain lalmual an han chuang kai zui thuaya chuta chuan rip chunga an khung lai chunga te chung kwa chu tuma an lo om to lo ti an mu zui ve ta ni nu ma an mu thei ang te bel chiang in phelsep chema sa chum na nu ma lo lang kalan mu ta ka zong lai khuma te chung kwa chuan pon lama tanga pui tu an nei ani ti an hre chiang thei ta a
chu tianga an mani puitu chu tunge ni ang ti zo na lo chuak zui ngalin Bawkpui kho chunga mi ten lai chunga te chung kwa chu an pui ani chuan a puitu turo mang chu rilru in an tin zon ngal deuh thupa chu tu dang ni lovin chalhranga te lo kai hruai to thin tu valupa man thia wachi a chuani chu lo rin hel tur dang om le chu chalhranga khani in Bawkpui khuwa a chhuah san hnuwa ron let lein lian bilate chung kwa chu a ron chan chuak ta po ani thei tho mai ma se churin dan ro chu a bukarit ta lo jok thunga a chan po chalhrangan an khuwa a chhuah san hnuwa lian bilate chung kwa khan khatiang thil kha an tok ta chau kha ni a engtin nge lian bilate chung kwa in chu tiang thil chu an tong ti a hriatanga chung thil a hriat miau lo chuan a chan chuak tur point a ron let le don lo wani ti a chiang sa reng chu wang chuan lian bilate chung kwa ri batanga chhuah tu chu an kho chunga an kho sakpui nge ya ni rin na a lian zual ta khop mai nu ma lal in hnuai lang le lal in hnuai tanga an chhuah na nu ma te an kho kul kong ka ruk enge mo thu ta mi pui nu nau tlan chhuah na tura an siam lam pana kom kar le tual lai vai vu ta nu ma lo lang le kal thin te chu an chui zon thei maya ma se kulkong ka pon lama an han chhuah chi atangin nu ma engma mu tur om lovin a bo zui le ta mak mai boxi an rilru a buai ve map mai